Vawiin chu tui lut kawn kawng chhia zuk en teh ang. Aw helai gate hi serhmun ramri chin serhmun leh bung hmun inrina forest ho gate siam a ni. Helai atang khanin tiger reserve area chin ang a ni tawh a ni. Tui lut kawng chhiat thu hi tunlai hian sawi a tam khawp mai a. An siam zawhna la rei loh ngaihtuahin chhi an ti riau mai a chu chu en tur hianin kal ka rilrukna a rei tawh a remchang kan ti dawn nge tukin zing khanin taite sena thlan bulah truck buhfai phur che sual a uaime hnatlanga thawh chhuah tur tih kha information. An han hria a, chumi remchangah chuan chumi hnatlan pah chuan tui lut thlengin an kal dawn a ni. Helai chin atang hianin kawng hi zim ang reng khawp mai a ti hian hei kawng pawh chhe neuh neuh hi a awm tawh a. He kawng hi KDZKT road tih a ni a chu chu a lampum chu Khedachera Damchera Zamuang kawr thah tui lut kawn tihna kha a ni deuh mai a August ni 13 2021 khanin Chief Minister Pu Zoramthanga'n Tuidamah a hawnna a rawn nei tawh a kilometer 84 leh a chanve vel a sei a ni he kawng hi N E C atanga sum hmuh hmangin siam a ni a P W D in single lane atangin intermediate lane a siam a ni a khulai kan tlan pelh tak gate awmna thlang lampang kha chu zau tha khawp mai a mahse hei a ser hmun ram chin a forest ram chin ah hi ti hian zim ta single lane chu ni mai a kawng lah chu hei ka kal kha te helam hi ser hmun lampang hi rin aiin a lo chhia a chhe lai tak tak phei chu tui lut kawn lamah a la ni zui a ti hian ser hmun khua pawh kan la thleng lo a ni a. Chief Minister khan kawng hawnna puala inkhawm tawi buatsaihah khan ei leh bara hmasawnna atan kawng tha leh inkalpawhna tha nei a pawimawh thu te KDZKT Road kawngpui chu Mizoram pum tan leh a bik takin khawthlang tan tangkai tak a nih thu a sawi a chuanin ih hma bak kha a hawn lai hianin tuna kan tlanna chin vel hemi serhmun lampang hi la zawh fel chiah lo a ni a heng te pawh hi zawh fel vat a nih tur thu kha a sawi a saw lam chin te chu a hawn lai khan zawh tawh a ni a amaherawhchu hei a hawn hnu daih a an siam hi heti khawp hian a chhe leh ta a ni a hei hi eng nge chhan ni ang hriat thiam a har khawp mai. Tin, Mamit bialtu mla Engineer H Lalzirliana pawhin he kawng hawnnaah hianin thu sawiin tun hnaiah Mamit District chhungah hmasawnna hmuh tur tam tak awm chauh chu lawmawm a tih thu te hmasawnna ruhrel tha zawk siam a nih avangin Mamit District tlangdung hrang hranga cheng te chu pheikhai rual zawkin hmasawn turin ke an pen phah thu te leh Vawiina tuna an hawn tak kawng thar KDZK ti road hi hachhek tlang dung zawh a thenawm state thlunzawmtu a nih avangin economic and economic road road pawimawh tak a nih bakah Tripura a kan unaute nen pawh inpawhna tha siamtu kawngpui pawimawh tak a nih thu te a sawi a. Kawngpui hmangtute chu dimdawi tak chunga enkawl thiam turin a chah bawk a ni. Ni e, he kawng hian hmang kan hmang tangkai ta khawp mai Tripura lampang te leh heng lai tuipui bari te tun hnaiah pawh hian bung hmun velah pawh hian Tripura motor hi Rawn tlan zut mai a, truck lian pui pui buhfai phur balu phur tih te an rawn kal nasa a, kan chhawr khawp mai a, amaherawhchu chu tih rual chuanin chhawr kan chhawr rei thei vak dawn lovin a lang a, hei hi ngaih pawimawh a tha khawp mai. Heng lai phei vel hi serhmun khuan khua kha ni tan phei vek tawh a heng lai hi kawng chhak leh kawng thlang te hi in ding khat phei vek thin kha ania tunah chuanin aw heng te hi field peng te heng lai pawh in a ding khat phei vek thin a saw lai kan hma kawng chhak lampang zawl dup saw field ania tihianin Dampa Tiger Reserve zauhna tur atan relocation fund nuaih sawm laiin khaw hran hranah te an pem chhuak tawh hlawm a tunah hianin in sawm bawr vel a ni maithei fund la la ve lo a awm la awm ho a hi tihian hei kawng chhak lamah khian a khaw chhung lam deuhah khian tlem an awm a heng te hi kawngpui dungah hian awm leh a ni mai a. Tun hmain in a awm thin tih pawh hriat mumal lovin ti hian a hnim vek tawh mai a ni. A la rei loh teh reng nen. Khaw chhung zel a la ni a heng lai te hi. Hei hi motor chet chhuahna hmuna kal tur motor tho a nih hmel serhmun lampang kalna tur. Khan heng lai hi veng thar an tih kha a ni a hei hi sub center heng lai te pawh in awm thla vek thin a nia lehlam lehlamah hian tunah chuanin ramhnuai vek a ni tawh a ni. A tha khawp mai heng lai kawng tak hi chu. Heng te pawh in hlui la awm a umm. He kawng hi a project hmingah Improvement and Upgradation of KDZKT Road from Single Lane to Intermediate Lane tia vuah niin North Eastern Council, NEC, Commission chuan January nikua 2013 khan hemi atan hian cheng vai bel chheza 34.7 bial estimate amount a sanction a, state in a tum ve tur chu 10% a ni. ABCI te chu May ni 25 2015 khan cheng vai bel chheza 79.63 hmanga he kawng siam hna hi thawk tura thlan fel an ni a. Umm Sanction leh work order pek karah ret thar a chhuah avangin thawk tura intiamna zat hi sang ta a ni. Umm 2013 leh 2015 inkar kum hnih ang vel a ni. Tichuan July ni khat 2017 atanga GST hman tan a nih takah khan kawng siamna tur sum mamawh zat hi en nawn leh a ngaih phah a. Tichuan cheng vaibel chheza 83.27 a siam danglam leh tur a tih a ni bawk a ni. He kawng hi a vaiin kilometre 89 vel bawr ni turin ni tur a ni a. Tiger Reserve area paltlang tlem a awm a, helai chhunga hnathawk tur hian phalna hmuh lawk theih loh avangin hna a khawmuan phah bawk a. Chutichuan hemi thawh tur la bang kilometre nga chu single lane a chhunzawm tura ruahman ni bawkin thawh zawh thuai beisei a ni tih te pawh kha he kawng hawn nia an sawi a ni a. Helaiah hianin helaia thawh tur la bang kilometre nga single lane a chhunzawm tur tih a nih lai hianin. Saw lai serhmun, Bunghmun leh serhmun inrina lai, gate an siamna lai vel atang khanin single lane a ni daih tawh mai a, kawng hlui ang ang a kha ih a chhuat te ti mam tha in khatiang khan. Hei hetianga kan hmuh ang hianin ih a zim truck phei chu khat a khat mup mup mai a ni kawngah hian. Sawlai gate atang khanin tuilut kawn hi kilometer 15 vel zet chu a ni hial maithei a ni. Aw. Taite sina thlan kan thleng a helaiah hianin truck accident na kha a ni a helai a piah deuh saw kan han ding zawk ang a chuanin eng eng emaw kan tih zawh hnuah kan tlang thla leh ang. Helai hian hei metal chhiat vang bawk a ni kawng hi rinawm tawk lo a ni fur lai lo ni bawk nen aw khu khua rawn kalpui te pathum rawn inzui an nia motor hi hmasa ber kha tikhan a che sual a van dawi thlak tak maiin. Vawiin hian West Bunghmun leh Serhmun yma member te pui turin hna tlangin an thawk chhuak a ni. Saizawm lei langin saw lai Serhmun leh Bunghmun inrina lai gate an siamna atang khan tuilut kawn hi kilometer 15 bawr vel lai a nih hmel a. Chuti nih chuanin helaia an thusawi nah te leh an thuchhuah ah hianin kilometer nga hi single lane tur tih a ni si a. Single lane a kilometer nga siamna tur hian single lane in kilometer 15 hi an siam ta tihna nge ni ang? Intermediate lane tur KM 10 kha a bo zawk nge tih hi chu keini va hriat phak chi a ni lo va. Ngaihtuahna te pawh a ti thui khawp mai. Helaiah Tiger Reserve huam chhungah buaina neuh neuh an awm a tikhan khaihlak chho bawk nen ko bang te pawh laih zauh ngai ang te pawh laih zauh hleih theih loh a ni a kawng chhuat ni sa ang ang a kha tihian hrut mama leveling lak a black top leh hi a ni mai a chulai chuanin hetia black top hi han en mai hianin a dan tur dik tak hi a ni lo deuh em aw tih theih a. Kawng khuar a khawk leh eng emaw vel han en reng reng hian boulder hi a awm mumal lo tlat mai a. Khatian tih mam ang ang khan rawra tlem a hraw deuh an ti a chungah hianin pan deuh hian an black top satliah ringawt mai nge ni a tih theih a ni hei hi an black top tluan an zawh hun tak hi hriat a har ta riau mai a ka lo ngaihtuah miah lo mai a nikum December thla vel bawr kha nge ni anga kumin kum tir lam hi chiang thei ta lo a ni. A enga pawh chu ni sela kum khat chu sawi loh fur khat pawh a tuar chhuak zo lo in ti hian a awm a nia fur chan ve ang tluk vel chauh a la ni. Ruah tui hi a la tam dawn chauh a nih phei chuanin tlan hleih theih lohin ti hian a awm dawn a ni. Heng lai te pawh metal hma nen danglam tawh lo. Truck full load vel tan chuan tlan huphurh awm tak a ni. Heng lai te pawh hlauhawm khawp mai hu kawngah kawngah khuan lung te pawh a rawn tla a chhak khi tla mai thei ang te pawn a la awm hlauhawm ang reng khawp mai a. Engpawh ni se ti hian an tlan zel ang a, bike a han tlan hianin a lang chak duh riau mai a camera a video hi a nih dan a chhiat dan chu in hrethiam thauhin a rinawm a. ABCI hnathawh a ni a, a vil vengtu hi PWD Department an ni a, keini hi Tuidam Sub Division hnuaia awm an ni a. Tunah hianin hei hi tun hma aw tun hma Aizawl Tukan hmun kawng thin kha a ni a. A zau vak lo a ni. Single lane pangngai kha tih mam that a black top hi ni mai a. Dampui lam kawng tlang hlei thei lo nen hetah Bairabi chu Zamuang lam te tlang tha thei lo bawk nen chiang kuang lo reng mai bawk nen helai kawng hetiang hi a lo nih leh zel takah phei hi chuanin a buaithlak dawn khawp mai a buhfai phur pawh an rawn thleng hlei thei tawh lo mai thei a tin Aizawl lamah balu phurh chhohna kawng berah hian an rawn hmang tawh a tunah hian in sawi tawh ang khanin heng lai Tripura lam atang te pawn rawn kal pawh nan ber an hmang a tin kawrte thawveng block hi kawrte thawveng RD block hi a function hunah phei chuanin chhawrtu tam tak an awm dawn a. Hei hi rang lama siam that a a nih dan tur ang nih tir loh hi chuanin buaina hi kan la tawk nasa viau dawn niin a lang a ni. Helai kawng chhia hi a intanna rei tawh khawp mai a, fur luh tan tirh chho vel atang tawh khan a chhia hi an ti fo mai a, a mak te pawh kan ti thin a, siam zawh hlim deuh chauh ni si. Chuvang chuanin vawiinah hnatlang remchang awm hlauh a, hnatlang chawlh laiin tihian kan zuk tlang thla zawk dawn a ni a tui lut lamah hian rin ai deuhin a lo chhe nasa mai a, group yma ang pawhin EE ah te pawh thlen a ni tawh a, Taitesena group yma in an nawr mek tho chung hianin eng angin nge hma an rawn lak dawn tih hi kan thlir mek a ni. Tuna buhfai phur che sual ta zinga mi ho kha kha mite ho kha kawng chhiat vanga rawn tlan thei lo vin zan hnih chu tui lut kawnah forest duty na vel bawrah khuanin kan rawn riak tawh e an tia. Chuan chung ho an mi ho khanin SDO te phone in JCB te pawh rawn tir phei ni awm tak a ni a, vawiin hian amaherawh chu JCB hian tih theih lutuk khi neiin a rinawm lo va, tuitling kawng sir han sah zeuh zeuh ang te nih ngawt loh hi chuan chuanin tihian SDO pawhin a hmunah rawn tlawhin a rawn en turah ngai ila. Hmalakna hi eng angin nge a kal dawn kan lo thlir zel dawn a ni. Khawtlang khawthlang tlang dung helai hachhek tlang dung tana kawng pawimawh tak ni tur a ni a hei hi tun hma atanga kawng hlui Mamit lamah hetia Dampui lama an tlang tak avang hianin lui hlawn deuh tawh chutah. Tiger Reserve area chhung an lo ni chhunzawm bawk nen eng emaw chen kha hlui hlawn deuh reuh ang hian an awm a. Tunah hetianga siam that a nih hnu hi chuanin a lun leh tawh khawp mai a. Danpui lam kawng tlang hlei thei lo bawk nen buhfai te pawh kan nghei mai ang tih a hlauhawm khawp mai hetiang kawng a nia ruah lah hi la sur duh hmel viau mai bawk si a. Enkawl lo a khawih eh hetia repair lo a awm reng hi chuanin kumin favang thlen chhoh meuh chuanin motor tlanna tlak a ni tawh lo mai dawn niin a lang a ni. A video hi uluk deuh hian han en ula a mak tih loh rual niin ka hre lo. Kum chanve vel er awrh chauh a nia. Fur zat ve vel an han thleng chho a, heti tak maia a an chhe ta mai hi a lungchhiat thlak zawk hial a ni. Tlan thla zel ila han sawi belh em em tur ka hre lem lo a tikhan a kawng dinhmun hrim hrim. Pho lan nan. Helaiah hian thil dik lo eng emaw a lo awm a nih pawha mithiam zawk te cho chhuah nan an han ti a ni. Chhe khawp mai a hei intawh dawn pawn lo inghah te a ngai a truck phei chu rawn tlan sela khat hmuk mai a. Ding kawng lai khawp mai. Saw saw vawiina JCB rawn kal chu nih hmel a umm JCB pawh awn nasa luai luai khawp mai. Han en hianin kumin kum tir ang vel mai a black top zawh hmel chu pu lo deuh chu ni. Hei hi a khawihtu ABCI tunah hianin an enkawl chhung an enkawl hun chhung ang kha a la nih hmel a hei hi a rang thei ang berin repair sela kan ti a tin a enkawltu a endiktu tur a kut kentu PWD department lam pawhin na taka nawrin uluk takin vil veng zui sela kan ti hle a ni. Turu khawp mai truck full load te han tlan chhoh nan chuan car tih te bike hi chuan ti hian engtin tin emaw inrah khalh hian a la tlan theih zel zawk a. A chhia a ni ringawt mai ni. Thenkhat lai phei chuan an hum pipe phum te pawh kawt lang thla rel rul a ni. Umm tikhan tui lut kawn forest duty post kan thleng thla dawn a khulai tak khu tui lut kawn tih thin kha a ni a ding lam hi tuipui bari lam a ni a a ngil lam vei lam saw Aizawl lam West Phaileng lam panna a ni duh tawk ang aw.